Vawinia hian kan thuchah thupui ber tur pawh chhandamna chungchang a ni dawn a ni. Kan chang thlanah khan Korinthon khat bung khat chang 80 thu kha a ni a, kan rawn chhiar leng e. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni a, keini chhandam mek te tan erawh Pathian thil tih theihna a ni, a ti a ni. Kan thuchhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Awle, chhandamna kan tih hi enge ni tang? Chhandamna han tih han hrilhfiah dawn ta ila, dictionary atanga kan en chuanin chhandamna tih chu tawrhna tih te, tlakchhiatna atanga leh hlauhna atanga chhanchhuahna tih tein a sawi a. Tin, theology, Pathian thuzirna lampang, theology lampang atanga an hmannaah chuan chhandamna tih hi sual leh a rah chhuah An chhia laka ta chhan chhuahna, chhan himna, tlanna tih ten an hrilhfiah bawk a ni. Awle ni leh mihringte hi eng vanga chhan dam ngai nge kan nih? Eng vanga chhan dam ngai nge kan nih? A chhan dam kan ngai ni kan ti fo a, eng vanga chhan dam ngai nge kan nih? Kan tih chuanin mihringte chhan dam ngai kan nihna chhan chu thuawi lohna dan bawhchhiatna suala kan tluk luh vang a ni. Thuawi lohna leh dan bawhchhiatna suala kan tluk luhna avangin mihringte hi chhandam ngai kan lo ni ta a ni. Zawna thawnkhat bung thum chang leh chuan engtin nge tih? Tu pawhin thil tisual apiangin dan pawh a bawhchhe thin, sual chu dan bawhchhiatna ni si a tiin a lo sawi a ni. Awle chu chu mihringte chu Suala kan tluk avain chhandam ngai kan lo ni ta a ni. Chuvang chuan chu chhandam ngai kan lo nih chhan bulpui ber chu hre tur chuanin kan dinhmun hmasa kha kan hriat chian ngai ni tih. Mihring thei eng deng eng ang dinhmunah nge a hmain kan lo din chiah tih kha han sawi hmasa ta ila. A pakhatnaah chuan mihring tei tha famkim kan ni. Kan dinhmun hmasa ber chu tha famkim kan ni. Chu tha famkim nihna chu eng nge kan tih chuanin Pathian anpui nihna neihna kan nei. Kan that famkimnaah chuan Pathian anpui nihna nei kan nih avangin tha famkim kan ni. Tah chuan Pathian anpui kan nihna chu engtin nge kan awm? Pathian anpui kan nih chuan eng angin nge kan awm kan tih chuanin pakhatnaah chuan duhthlan theihna kan nei, chhia leh tha thliar hran theihna kan nei a. Tin a pahnihnaah chuan Pathian chhungkua nihna, van khua leh tui niin Pathian fa nihna kha kan nei a ni. Tin a pathumnaah chuanin Pathian nungchang ang nei kan ni ni. Tha famkim nun thianghlim, chatuan dai nun nei maw chatuan boral thei lo, chatuana nung thei dinhmun kha kha Pathian nungchang ang kha kan nei ta tin a ni. Tin a palinaah chuan roluahtu tur Nihna kan nei ni. Lei chunga roreltu, lei thar leh van thar ro chungtu tura duang kan ni a. Tin, Pathian rilru put hmang ang nei kan ni bawk a ni. Hmangaihna leh rinawmna nun Pathian nungchang hmangaihna, Pathian rilru put hmang hmangaihna, rinawmna khatiang ang rilru kha nei kan ni bawk a ni. Kha kha Pathian anpui Kan nihna a ni ni. Tin chu mai bakah mihring dinhmun hmasa kan nei zir tha famkim kan nih bakah khan enkawltu nihna nei kan ni bawk ta a ni. Kan dinhmun hmasa chuan enkawltu nihna kan nei a, chu enkawltu nihna chuan eng nge Pathian hian min pek kan tih chuanin leilung zawng zawng chunga roreltu, thuneitu ni turin Pathian khanin enkawltu ni tur khanin a tirah chuan mihringte kha a pe a ni. Tin a dawt lehah chuanin Pathian entawna nun nung tura siam kan ni bawk a ni. Pathian, Siamtu Pathian kha entawna kha a nun dan anga nung tura siam kha kan ni bawk a ni. Tin chu a dawt lehah chuanin thu delh kilh neia thi thei lo tura siam kan ni. Kan dinhmun hmasa chu maw thi thei lo tura siam kan lo ni bawk a ni. Amaherawh chu chu kan dinhmun hmasa duhawm em em mai Pathian anpui enkawltu nihna nei tha famkim thi thei lo tura duah dinhmun duhawm em em mai chu duhthlanna hman sualna vangin sualah kan tlu lut ta kan hlau ta vek mai ni chu maw? Chu kan dinhmun duhawm em em mai tha em em mai chu Dinhmun duhawm tak mai chu sual avangin kan tlu lut ta. Engvanga sual a tlu lut nge kan ni kan tih chuan Pathian leh a thu rinhlelna avang khanin vanduai thlak tak maiin sualah kan lo tlu lut ta a ni. Tah hian tianin. Lalpa rawngbawltu chuan a lo sawi a ni. Mihringte suala hnuk luttu hmasa ber leh langsar ber chu Pathian leh a thu rinhlelna a ni. He rinhlelna hian thu a lohna a rawn thlen a, chu chuan Pathian leh mihring inkara inlaichinna chu a rawn tichhia a, a rawn then hrang ta a ni, a ti. Mihringte suala kan tlu luh chhan chu kan hriat fo thin chu, A, uan lai taka thei kha Evi leh Adama te khan an ei vang alawm kan han ti tak a, an ei hma daih khan sualah an tlu lut tawh a ni Evi leh Adama te kha maw? A chhan chu engvang nge? An rilruin Pathianin a thupek a siam kha an ringhlel a, Setanan Pathian an puiin lo ni zawk dawn alawm an tih kha an ring zawk a, Pathianin ti tura a ti ang zawk kha an ringhlel tlat mai ni chu. Chuvang chuan Pathian thuan awi lova an rinhlelna avang khan an ei hma ho atang khan sual an tlu lut tawh a. Tichuan kha Pathian thuan rilna avang khan theirah kha an ei chauh zawk a ni. Chu Adama sualna chuan enge rah chhuah a neih tak le? Pakhatnaah chuanin Pathian fa atangin Setana fa nihna kan lo nei ta. Chu chu Johana pumriat chang 44 engtin nge tih? Nangni zawng in pa diabol atanga chhuak in ni, a rawn ti a ni. Tin a pahnihnaah chuan Pathian nungchang aia Setana nungchang nei, Pathian nungchang nichina kan sawi tak zawng zawng tha famkim nun neia khanin Setana nungchang kan nei chhunzawm ta. Jakoba bung thum chang 14 atanga 16 ah chuan Itsingna elrelna, khawvel thil leh tisa chakna hi Setana atanga chhuak a ni, a lo ti. Sirchina te, elrelna te, chapona te, mahni hmasialna te, khawvel thil reng rengah kha Setana atanga chhuak a ni, a ti ta. Chu Setana nungchanga chu Pathian nungchang aiah khan kan nei ta loh mai ni chu. Tin a pathumnaah chuanin nihphung suala tluk luhna, nihphung suala tluk luhna, a nawlpuina thlah te zawng zawng chu misuala chhiar Kan ni ta vek mai ni chu, kan pian te pum chhung kan awm lai tang tawhin misual nihna kha kan nei ta vek mai ni chu. Chu chu rawn bung thum chang 23 ah engtin nge rawn tih? Mi zawng zawngin thil an ti sual ta vek a, a ti. Tin, ka nuin sualin mi pai a, te a ti ni kan Pathian thu chuan maw. Chuvang chuan pum chhung kan awm lai tang khan kan nih phung hrim hrim kha sual a rawn ni chho ta nghal vek mai ni. Rawn bung nga chang 12 ah engtin nge a tih? Chutichuan mi pakhat avangin sual khawvelah a lut a, Sual avangin thihna a lut bawk a, chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta vek a ti. Kha mi pakhat sual avang khan mi zawng zawngin thil an lo ti sual ta vek ta, nihphung sual kan nei ta vek a ni. Tin, Adama sual avangin Adama thlahte zawng zawng chuan bawhchhiatna leh a nghawng chu an tel vek a ni, a rawn ti. Tin, a tawp leh chuan mi zawng zawngin a dam atang kan rochun sualna leh a rah chhuah thihna an chang vek a ti bawk a ni. Chuvang chuan kha a dama sualna avang khanin mi zawng zawng mai chu kan nunphung, kan nihphung hrim hrim ang kha sualna a khat misual kan ni ta vek tan chu. Chu chu Isai bung 64 chang rukah chuan mi bawlhhlawh vek kan ni tih chungchang a rawn sawi a. Mi bawlhhlawh angin kan awm ta vek si a, kan felna zawng zawng te pawh silfen bawlhhlawh ang a ni. Kan zai hnangin kan vuai thin a, kan khawlohna te hian thiangin min len bo thin, a rawn ti. Chuvang chuan kan fel lai ber pawn silhfen bawlhhlawh ang kan lo ni ta, a ti. Kan dinhmun a duhawm ta lo em em mai ni. Thil chu mai chu la ni lo, thil tha tih theihna reng reng nei lo misual kan ni. Kha dinhmuna kan din tluk luh tak avanga thil tha tih theihna pawh kan nei tawh lo tihna a ni. Betsy hla chuan ti hian a sawi a ni, That ka tum ve leh ka sual leh thin. Thil tha tih theihna reng reng ka nei lo, Lalpa tel lo a that tum zawng engmah lo mai ni a ti. That kan tum ve pawn kan sual leh thin, thil tha tih theihna kan nei lo. Engvang nge? Pathian fa thil tha tih theihna fa nihna laka ta kha Setana fa thil tha ti thei tawh lo ni turin kan awm tlat tawh vang a ni. Setana fa kan nih tak avang khan Setana thil tih theihna ah hnuaiah khan kan awm tlat tawh vang khanin kan fel lai ber pawn pawn chhe nang khai a, thil tha tih theihna nei lo kan lo ni ta a ni. Chuvang chuanin Jakob-a bung 14 chang liah chuan mahni pawh inti thianghlim thei lo misual kan nih chungchang a rawn sawi a ni. Tunge thianghlim lo ata thianghlim la chhuak thei le tumahin a rawn ti a ni. Thianghlim lo ata thianghlimna la chhuak thei lo tu mai. Tuman kan bawlhhlawhna lak ata kha thianghlimna keimahnin kan insiam thei lo tihna a lo ni ta a ni. Tin, Jeremia bung hnih chang 20 ah phei chuanin, Ching alin insilin sahbawn tam tak hmang mah la, i khawlohna chu ka min hmuah a lang tho a ni. Tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni, a ti. Eng ang pawn han beiin han ti mah lah tih khawlohna kha a awm reng thuin silfai tak tak thei lo, tiin a lo sawi ta. Chuvah chuan mahniin kan inti thianghlim thei lo tih kha chiang takin a rawn ta lang a ni. Tin, rawng pum thum chang sawmah tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm hauh lo, a ti. Mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah kan awm lo, a ti. Chutiang ang kan chutiang khawpa dinhmun duhawm lo a ding kan nihzia ka tirhko pawl khan an hre chiang tak tak chu engtin nge tih tak Rawmpung sareh chang 24 ah chuan mi rethei ka va ni teh lul le he thihna taksa lakah hian tu nge min chhan chhuak ta ang a ti hlauh ta mai chu tirhko pawl khan maw Chuvah chuan kan dinhmun duhawm loh zia kha hriat chian avang leh mahni inchhan chhuak thei lo a nih zia kha inhriat chian em avang khan mahnia felna kawng zawh thei lo a ni tih inhriat chian em avang khanin Tirhkoh Paula chuan mi rethei ka va ni tak ṭo lem, he thihna taksa laka ta hi tuin nge min chhan chhuak ta ang a ti ta hlawl mai ni chu. Tah chuan chu misuala chu a dinhmun chu enge a sualna chawpa boral tur a lo ni ta a ni. Chutiang ang dinhmun duhawm lo taka ding kan nih tak avang khanin boral tur kan lo ni ta. Rawng bungruk chang 23 engtin nge tih sual man chu thihna a ni si a, a ti a. Tin, Ezekiel-a bungriat cha 18 chang 20 chuanin thil tisualtu chu a thi tur a ni, misual chu sualna chu amahin a phur ang a lo ti ta a ni. Chuvang chuan kan dinhmun duam lo tak Setana fa kan nihna rah chhuah chu thihna a ni ta. Kha kan suala zawng zawng nena thi tur kha kan lo ni ta a ni. Amaherawh chu chutiang dinhmun duam lo taka ding ni mai la, Pathian kan nei a, chu chu khawngaih thei Pathian a ni. Misual te chu Pathian chuan min kalsan mai kha a duh lo a, chuvang chuanin kan tan chhandamna kawng min rawn ruahman sak ta thung ta a ni. Misual boral mai tur ta tan khan Pathianin kawng a rawn ruahman ta a, chu chu chhandamna kan tih chu a lo ni ta a ni maw? Chhandamna kan tih chu a lo ni ta a ni. Chu chhandamna kan tih chu eng nge awmzia ni ta ang le? Tah hian tian a rawn sawi ni. Chhandamna kan tih chu sual an chhia thina leh sual thil tih theihna in a phuar mek mihringte Pathianin a Fapa Isua Krista thina leh thaw lehna kal tlanga a khawngaihna vang liau liau a inrem lehna a siampuina hi a ni, a ti. Pathianin mihring sual a tlu tawh te a Fapa Isua Krista thihna leh thawhlehna kal tlanga a khawngaihna vang liau liau a inremna a siampui leh ni chhandamna chu a ni, a ti a ni. Chuvang chuan he inremna hi chiang taka lang chu mihring atanga chhuak ni lovin Pathian khawngaihna vang liau liau a lo awm a ni tih chiang takin a lang thei ta. Chuvang chuanin khawngaihna chhandam kan ni tih tawngkam pawh a lo awm phah ta a ni. Chuvang chuan chhandam ngaihna tum chu nang leh kei Pathian khawngaihna vanga Pathian nena inrem leh tir lehna kha a lo ni ta a ni. Korinth hnih bunga chang 18 leh 19 chuan engtin nge tih? Nimahsela engkim Pathian hnena ta chhuak a ni a, ani chuan Krista vain amah nen inremin min siam a, a ti. Amah nen inremin min siam a. Pathianin Krista chuan khawvel hi amah nen inremin a siam a, an bawhchhiatna te chu bawhchhiatna ruatsak lovin inremna thu min kawltir kha, a ti. Kha kan nih phung suala zawng zawng te kha Pathian chuan a Fapa Isua Krista kal tlangin inremna min siampui ta a, chu inremna kan in atang chiah chuanin kan bawhchhiatna te kan nih phung sual zawng zawng te chu bawhchhiatna ah min ruatsak lo ta, sualna neiah min ngai ta lo tihna ni chu maw? Kha inremna vang khan misual kan ni ta lo tihna a ni ta a ni. Chu chu mnf leh kan tina tin han sawi zawk ila, mnf leh India sorkar khan inremna an ziak a ni. Chuan inremna chuan enge lo thleng? Mnf sipai hovina ram an rut laia an thil tihsual zawng zawng tual an lo thah te, mi an lo kidnap a an lo kah hlum te, tute emaw an lo Mana khatianga an tih zawng zawng hmun sorkar thil pawimawh an tih chhiat leh an rawk zawng zawng te kha hremna tam tak tuar tur an ni khami avang khan. Mahse, kha inremna an siam tak avang khan khang zawng zawng kha an dah bo ta vek ta. Mi sual lo ang, thil ti sual lo ang, sorkar thil pawimawh ti chhe lo ang, tualthat lo angin Sorkar khan a ngaihphah tak avangin ngaihdamin an awm ta vek ta. An bawhchhiatna zawng zawng kha Bawhchhiatna a ngaihsak lo ta a ni chu. Chutiang chiah chuan Pathian pawh hianin kan bawhchhiatna zawng zawng kha a Fapa Isua Krista thisen kal tlangin Amah nen inremin min siam a, tichuan kan bawhchhiatna zawng zawng te chu bawhchhiatna nei lo angin min ngaihsak ta a ni, min ruatsak ta vek tihna a lo ni ta a ni. Chu chu inremna ina a rawn tlen chu a lo ni ta a ni. Chu khawngaihna chhandamna chu engtik atanga lo awm nge? Chu ngaihdamna chhandamna chu engtik atang lo awm nge? Kraws-ah khan a mi a ni mai lo, leilung pian hma atang deuhin Pathian ruat a ni. Chu chu nizanah pawh kha kan sawi tawh a ni chu maw? Thuthlung hlui hun lai mite pawh Kraws-a chhandamna khan a huam tel vekna chhan pawh kha kha a lo nei a chiah ta a ni. Kraws-ah khanin chhandamna kha a intan mai lo, leilung pian hma daih tawhin a lo intan tawh a ni. Timothea thawmhnih bungkhat changkuah chuan chu chu chiang takin a rawn sawi a ni. Ani chuan kan thil tiang te ni lovin, ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a, kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh. Leilung pian tir ata tal tawh beram no ngei khan mihringte tan tlanna famkim chu Kraws a rawn hlen chhuak ta a ni tiin Lalpa rawn bawltu pawn a lo sawi bawk a ni. Chuvang chuan leilung pan hma daih tawh khan Isua Krista zarah chuanin Kraws a tlanna famkima chu lo ruahman lawk lo tih fel vek tawh a ni tihna a rawn ta a ni. Tah chuan chu chhandamna ruahman chu Krista tih famkimin a lo awm ta. Johana thawnkhat bungthum chang sawmparukah te a rawn sawi a. Sual a tlu tawh mihringte chunga Pathian rilru put hmang chu Kraws-ah khan tar lalin a awm. Pathianin khawvel a hmangaih em em a fapa mal neih chhun a pe a tih ziak ang khan a ti. Chuvang chuan kha sual a tlu tawh mihringte chunga Pathian rilru put hmang dik tak khawngaihna leh hmangaihna chu Kraws-ah khan Pathian Fapa Isua Krista puan chhuahin a awm a ti. Tin, Krista Isua tlan a awm avang chuan a khawngaihna in a thlawna thiam chan tirin an awm a ti rawn bung thum chang 24 chuan. Chuvang chuan khawvel mihring zawng zawng te Kraws-a Isua Krista tlanna avang khan chu khawngaihna avang liau leh chuan a thlawn hmakin kan ti ve ngai lovin chhandamin kan lo awm ta a lo ti. Tah chuan tiin a rawn sawi zel a Lalpa zawl nei chuanin, Krista thihna chu mihringte aiawh leh mihringte sual man rulna niin Pathian leh mihringte inrem tir leh bawk a. Nimahsela hemi avang hian Pathian chuan sual leh a hremna chu a palzam ta tihna ni lovin, Pathian chuan dan rorelna chu vawng nung reng siin sual sim duhte tan ngaihdamna kawng a hawng zawk a ni, a ti. Chuvang chuanin Pathian chuan sual leh a hremna kha kha sual kha a pal zam lo va, a hremna pawh kha a pal zam lo, a paih bo lo a. Chung zawng zawng te chu rawn ti famkim tho siin sual simdute tan ngaihdamna a rawn thlen ta a ni. Chu a rawn tih famkimna chu Isua Krista khan sualna reng reng lai lo Isua Krista kha mi zawng zawng sual aiawhin a rawn thi ta reng a ni. Chu chu Pathianin a dan hmehzia te, a remruana felzia te palzam chuang si lovin tiang khan chhandamna chu mihringte tan a rawn ruahman sak ta a ni. Tiang a sawi zel a ni. Kalvary Krista inhmanna khan Pathian leh mihringte inkara inlaichinna chhe tawh chu a rawn siam thar leh ta. Mihringte sualna chu chhinchhiahin awm vek tawh mah sela, he inremna vangin Pathian chuan an bawhchhiatna te chu bawhchhiatna a ruat sak ta lo a rawn ti ta a ni. Chuvang chuan Kraws-a Krista thihna vang chuanin kan bawhchhiatna te chu bawhchhiatna chhiar a lo ni ta lo a ni. Tah chuan Kraws-a Krista thihna chuan nunna thar mi rawn siam sak ta. Chu nunna tharah chuan engte nge lo lang ta? Setana thuneihna laka ta zalenna kan nei ta. Setana thuneihna laka ta zalenna kan nei tak avangin nunna thar kan lo nei a. Chu chu Korinth thawnkhat bung 13 chang 14 ah te sawi a. Tin, sual avanga thiam loh chang nihna ta zalenna kan lo nei leh ta. Thiam lo chang nihna laka taka zalenna kan lo nei ta. Tin, sual man thihna laka ta zalenna, thi tura kha zalenna kan lo nei ta, sual man thihna laka ta. Tin, Pathian leh mihring inrem lehna a rawn thlen ta. Pathian nen inrem lehna min rawn siam sak ta. Nun thar dawm tak mai Kraws thihna chuan min rawn neihtir ta a lo ni. Tah chuan Kraws-a Krista tlanna hi chuan enge a rawn tarlan tak ve thung le? Van leh khawvel inrem lehna a rawn siam a, Pathian dan dikzia leh nghehzia lantir a rawn ni ni. Kraws-a Krista tlanna khan maw? Tin, thil tha tia chhandam nih tumin awmzia a nei loh zia a rawn tarlang bawk a ni. Mi fel tak tak chu an awm teuh mai, mahse Kraws-a thihna kha a tel a ngai tho tho a ni. Chuvang chuan thil tha tia chhandam nih tumna in awmzia neih loh chungchang kha a rawn tarlang chiang a. Tin, rawngbawl changa thinlung min neih tir ngei ngei thin Kraws-a Krista tlanna chuan tin ngaihdamna thil thlawn pek te a rawn tarlang a ni. Tin, chu mai bakah khawngaihna in chhandamna in enge a rawn ken tel te? Kraws-a Isua Krista rawn thihna kha rinna avang khawngaihna chhandam kan lo ni ta a, Pathian khawngaihna avang liau liauin chhandam kan lo ni ta a ni. Chu khawngaihna avanga chhandam kan nihna chuan enge a rawn ken tel? Eng ang rah chhuah nge a rawn neih tih te han en leh ta ila, khawngaihna chhandam hianin rah chhuah pathum a rawn nei ta a ni. Rah chhuah pathum a rawn nei a chung kha chu pakhatnaah chuanin Krista min tihsak rin avanga thiam chantirna, kha khawngaihna avanga chhandamna avang khanin rinna avanga thiam chantirna kan lo nei ta, Krista min tihsak a ni. A pahnihnaah chuan Krista nena kan tih tur rin avanga tih thianghlimna, Isua Krista nena kan tih tur thianghlimna nun. A pathumnaah chuan Krista kan lawmman. Rin avanga tih ropuina kan lawmman dawn tur a ni thung ta a ni. Heng pathum hi khawngaihna avanga chhandam kan nihna ina a rawn rah chhuah te a ni a, kan tih tur i ti mai teh ang, kan dawn tur te a ni a, chung pathum te chu han sawi fiah leh diat diat ta ila, a pakhatna khan sawi hmasa ber ta ila, chhandamna ina a rawn hrin rah pakhatna chu Pathian min tihsak rinna, rin avanga thiam chantirna a ni. Chu chu misual boral mai turin Pathian khawngaihna avanga chhandam a ni tih a inhriat chian chiah khan rin avanga thiam chantirna a lo dawng ta thin a ni. Chumi awmzia chu chhandam nih inhriatna kan han neih chiah khanin thiam chantirna chu kan lo chang ta tihna A lo ni ta a ni. Johana bung thum chang sawm paruk khan engtin nge tih kha Pathianin khawvel a hmangaih em em chu tichuan a fapa mal nei chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan a nunna an neih nan a ti. A ring apiang te kan rin chiah khanin chu chhandamna kha kan lo chang dawn ta. Pathianin min tihsak khawngaihna chhandam kan nihna kha kan rin ve leh a takin Kan nunah a lo lang ang a, chatuan nunna chu kan nei leh dawn ta chiah tihna a lo ni ta a ni. Tin, Rom pum khat chang sawm parukah chuan, Chanchin tha chu ka zahpui si lo a, tu pawh a ring apiang tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni, a ti. Kraws-a Krista rawn thihna chanchin tha a ni kha kha, kha chanchin tha kha a ring apiangte tan chhandamna tur a ni. Pathian thil tih theihna a ni tih. A ring apiangte tan chhandam kan nih theihna tura thil tih theihna a lo ni ta tihna a ni. Tah chuan chu rinna chu chhandam nih inhriatna tarlanna a lo ni ta a ni. Chuvang chuan rinna kan tih chu nge kan chu chhandam nih inhriatna tarlanna a lo ni ta a ni. Tah hian tin a rawn sawi ta, Pathian chu tu nge ni tih leh a hmangaihna leh khawngaihna chanchin tha hriat ringawt hi a tawk lo a rawn ti. Krista tel lova mahni that lo tum ve ngawtna pawh a rah chhuah pawn rah tha a chhuah thei hek lo. Chhandamna inhriatna nun chhungril ber rawn khawihtu hi Pathian rinna atang chauhin a lo thleng thei a ni, a ti. Chuvang chuan chhandam kan ni tih kan hriat tak tak a, kan nunah a rawn nghawng tak tak theihna chu Pathiana rinna kan neih atang chiah kha a ni. Kha khawngaihna chhandam kan nihna kan va rinna atang chiah khan a lo ni ta a ni. Korinth hnih bungruk chang khatah chuan engtin nge tih? Tin, Pathian khawngaihna chu insawtpui lova in hmuh lohna turin amah thawhpuiin ka ngen chiang cheu a ni tih. Khawngaihna kan chhandam kan nihna chu kan nunah a lo sawtpui theihna tur chuanin ring tur kan ni tihna a ni. Kan thawhpui turin min tia chu kan thawhpui theihna chhan chu kan thawhpuina tur kawng awm chhun chu rinna kha a lo ni ta a ni. Rinna kan neih a lo ngai ta tihna a lo ni. Thupuan bung 22 chang 70 ah chuanin, Tuihal apiang lo kal rawh se, a tu apiangin nunna tui hi a thlawnin la rawh se, tiin a lo sawi chhunzawm ta a ni. Tin, Efesi bung hnih chang riat leh chang kua chuan rinna avang khawngaihna chhandam in ni e, thil ti avang a ni lo va, Pathian thil thlawn pek a ni, chuti lo chuan min a chhuang dang nge, a ti. Rinna vangin zelin a lo ti ta a ni. Khawngaihna chhandam kan nih thu kan sawi a, chu chu rinna avangin a lo famkim ta, a lo puitling ta chauh tihna a lo ni ta a ni. Chuvang chuan rinna avang khawngaihna chhandam in ni a lo ti ta a ni. Awle chu rinna pawimawh em em mai chu eng nge ni ta ang? Chu rinna kan tih chu engtin nge ni ta ang a? Engtin nge kan rin tak ang? Kraws a rawn thi a, ka hre chiang khawp. tawp mai Isua Krista hi Kraws-ah kan tan a thi a ni tih kha kha mi hriatchianna kha ni mai em? Mi tam tak chuan rinna kan tih hriatchianna an let tir thin a ni. Hriatna ringawt an let tir thin a ni. Kraws-a Isua Krista thi a a tho leh a ni tih kha an hriatchian em em chuanin ringtu a nia an inngai thin a ni. Mahsela kha kha rinna chu ni tlat lo mai a ni. Hriatna chauh a ni. Chuvang chuan Isua Krista Kraws-ah kan tan a thi a, chumi kan rinna chu eng nge kan tih chuanin pakhatnaah chuan rahbi pawimawh deuh deuh mai awm a ni. Chungte chu rawn sawi ta ila, Krista rinna rahbi te tiin han sawi ta ila. Isua Krista kan rinna chu pakhatnaah chuan rinna chu kan rinchhante kuta inngah tawp hi a ni. Kan rinchhan, ka rinchhan tawp che kan tih chuan i kutah ka innghat tawp a ni aw kan tih nang a ni. Chuvang chuan Isua Krista kan ring kan tih chuan a kutah kan inngah tawp a ngai ta a ni chu. Lo tih ve phet kan tum leh si chuan kan ring tak tak lo tihna a ni. Chuvang chuan rinna chu kan rinchhan te kuta inngah tawpna kha a ni. Tin a rahbi pahnih lenah chuan pahnihna lenah chuanin rinna chu Pathian tana inpumpek tawp Pathian tana va inhlan tawp a pumpui a then chauh ni lo, a za vaiin maw? Mapuia fiamte chu zawng zawng te tih te hla te kha sak thin a ni. Kan za vai mai kan pumpui hianin Pathian tana va inpumpek tawpna kha rinna chu a ni. Tin a dawt leh chuanin rinna rahbi pakhat leh chu rinna chu Krista kan sual tlan nan thi a ni tih va pawm hmiahna kha Krista thihna kha ka sual tan a ni tih va pawm hmena kha, midang sual tan a ni, keimah sual tan a ni tih rilru pua ka sual tlan nana a thi a ni tih va pawm hmiahna kha a lo ni ta a ni. Awle thlalera dar rul khaikan kha kan hria ang a, tah chuanin dar rul khaikanah chuan eng nge lo thleng? Israel fate kha an sual avai Pathianin rul a rawn tir a rawn chuk ta hmiah hmiah mai tluk pheng phung mai a. Tah chuan Pathianin Mosia hnenah khan kraws siam a, tah chuan dar rul khai kang la, chumi en a puat te chu an dam ang a ti a. Tichuan an an ti ta, mahse mi tam tak chuan an en nain tam tak chuan an en duh lo a ni. A then chuan an kuai kuan a, an kuai van va tak a en turin an ti a, mahse an la chhim lui tho a ni, an ti a ni. Chuvang chuan kha thlalera dar rul khai kan khan rinna awmzia chiang takin a rawn tarlang a, chu chu kha Kraws-a Krista thihna hi a thlirtu, a entu, a va pawmtu apiang kha an dam mai zawk a ni. Chuvang chuan rinna chu chutiang chu a ni ta a ni. Tin a dawt lehah chuanin rinna chu Pathian chenna tura thinlung hawn a ni. Pathian chenna tlak ni tura thinlung, kan thinlunga kha Isua Krista kan ring a nih chuan kan thinlunga kha ama chenna'n kan hawng ngei ngei tur a ni. Hetah hianin kawngka rawn kik ta a ni, kawngka kik angin han ngai ta ila. Tah chuan inchhung a ilawm ta, eng ei tih tur ni ta ang, kawng va hawn sak khan i va hawn sak ang a rawn lut ang, i hawn sak lo chuan a rawn lut dawn reng reng lo. Chuvang chuan rinna chuan a tuma chu kan thinlung kawngka Pathian a rawn luh theihna tur atana lo hawn a kha a awm reng ta a ni. Tin a dawt lehah chuan rinna chu Pathian duh dan zawng pawm tura inpekna, Pathianin a kan vaw inpawp hlan pumhlum a nih rau rau chuan enge kan tih leh tur chu a duh dan zawng kha pawm turin kan inpe tel ngei ngei tur a ni. A duh dana awm tum miah chuang si lo a, vawiin hlan pum thlum tum ve ringawt khan awmzia awm nei chuang lo a ni. Chuvang chuan Pathian duh dan ang zawng zel a pawm tur tiang chuan tiang chuan a rawn tih pawh pawm zel tura vawiin pum pek tawpna kha rinna chu a lo ni leh ta a ni. Tin, rinna chu sual hmeh theihna thil tih theihna a ni. Pathian Fapa Isua Krista kan tan Kraws-ah thi ni tih kan rin chuanin chu rinna chuanin sual hneh theihna, thil tih theihna kan nei dawn a ni. Tin, chu sual hneh theihna, thil tih theihna chuanin chakna min pe dawn a ni. Tunlai lar em em che nge kan tih chuanin Israel leh US ina Iran an beihrawn a ni. A nihna takah chuanin Israel-in Iran Beih a duh a, a hlau a, beih a duh a ni. Mahse a maina ti ngam si lo va, US a fuihpawrh a an ti a ni. US sawrkar a furhpui ram ropui ber US sawrkar kha fuihpawrh a hmat theih a. Chuan US sawrkar chu ralthuam tha pui pui hmangin Iran kha a rawn bei ta. Chumi zarah chuan Israel chuan thlawhna te va tir ve tiang khan a va bei ve vak vak a. A ti ve vak vak mai. Ti tha chu inti ve em em a, huai chu inti ve em em mai a ni. Mahse. Kha Israel khan a nihna takah chuan a hma theh chu is usa kha a ni. Usa hmang khan Iran ah kha a va bei a, a va hneh thei ta chauh zawk a ni. A va tichhe thei chauh zawk a ni. Chutiang chiah chuanin keini pawh hianin. Sualna hi i ti mai teh ang, Setana hnathawh hi keimahni chuan kan hmeh thei lo. Mahse, Isua Krista kan va hma theh chiah khanin Isua Krista chakna thiltihtheihna ropuina hmachhuan chung khanin awlsam tein Setana kha kan va tuk do thei ta a ni. Chu chu rinna chu a lo ni ta a ni chu maw? Isua Krista thiltihtheihna hmachhuanna kha rinna chu a lo ni ta a ni. Isua Kristan a hneh thei alawm, hei zawng zawng chu Isua Kristan a hneh vek alawm tih rinna hmachhuan chu kan va beih chiah khan Setana kha kan hneh thei ta a ni. Chutiang chiah chuan Israel pawhin Iran kha a va ti ta a ni, USA thil tih theihna hmang khan. Chu chu rinna chu a lo ni ta a ni. Pathian thil tih theihna hmachhuan tur kan ni kan ring a nih chuan. Tin a dawt leh chuan rinna chu nun thianghlim nei tura inpekna a ni. Isua Krista kan ring kan tih chuan nun thianghlim, nun duam nei turin, nun zahawm nei turin kan inpe tel ngei ngei tur a ni. Kan nunah thil tha lo te a kuai bet tel reng chung hianin Isua Krista hnenah kan vawiin hlan tak tak thei lo tih kan hriat a pawimawh a ni. Denga dawt leh ah chuanin rinna in hmangaihna rorelna hma thiam chan tir kan ni. Ringtu kan nih chuanin Pathian khawngaihna rorel hma thiam chan tir kan lo ni dawn a ni. Galatia pumhnih chang 20 chuan engtin nge a tih? Krista hnenah khen pein ka awm ta ni mahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah nung zawk a ni. Tin, tuna tisa ka nung hi rinna nung ka ni. Pathian Fapa min hmangaih a, ka aia inpetu rinna chuan a ti ta. Chuvang chuan Isua Krista rinnaah chuanin Krista hnenah khen beiin ka awm ta, a ti. Isua Krista ringtu kan nih tawh chuan Kraws-ah khanin kan nun pumpui kha khen beiin awm ta. Chuvang chuan he kan nuna hi kan nun hlui sual ang nun kha ni tawh tur a ni lo a, tisa nung kan ni tawh lo tur a, Isua Krista rinna nung kan ni tawh tur a ni. Pathian Fapa kan aiawmin hmangaihtu inpetu rinnaah chuan kan nung tawh zawk tur a ni. PC Liansailo a hla chuan engtin nge tih? Aw tunah lawmin ka khat, Krista keimah nung zawk si thiam lo chan reng reng awm tawh lawm, min tlantu nung a nih vangin a ti. Chuvang chuanin kan nun chu Kraws chungah khan a thununah chuan tian a rawn sawi chhunzawm a ni. Ka nunna chu Kraws chungah khan Krista nen khen bein awm tawh. Tuna ka nunna pawh hi keimah ni tawh lovin keimah Krista a nung zawk si tiin a lo sawi a ni. Chuvang chuan Isua Krista kan rin tawh chuanin kan nunah hian thiam lo chantina reng reng awm tawh lo a. Chuvang chuanin keimahnia nung hi Krista a ni tawh zawk tur a ni. Krista keimah nung ti reng sia, sual kawng zawh renga kha thil ni thei lo reng reng a ni. Krista keimah nung ti reng sia, Isina te, Setana nungchang el relna te, mahni hmasialna te, chawpona te la nei renga kha a dik thei lo a ni. Chuvang chuan Krista nung keimahnia Krista a nun tak tak tawh chuanin khang zawng zawnga kha paihthlakin a awm ngei ngei thin a ni. Awle a nih leh engtin nge rinna chu kan neih theih tak ang? Khang rinna point chi hrang hrang te kan rawn sawi ta a, khang kha engtin nge kan neih theih tak ang le? Tah hianin ti hian a rawn sawi a ni, Pathianin chhandamna a siamsak mihring ten an lo chhan lehna pawh hi anmahni mihring te a rawn intan a ni chuang lo. Pathian atang bawk a rawn tan a ni zawk. Rinna kan nei hi Pathian thil thlawn pek liau liau a ni. Chutiang bawkin simna min neih tirtu pawh a ni tho a ni, amah tho a ni. Amah min hmangaih hmasak avang chuan kan hmangaih ve thei a ti. Rin tur, rinna pawimawh zia kan sawi, chu ring tur pawh chuan keimahnin kan la ti thei chuang lo fo nih chu. Chutiang khawp a dinhmun ti awm lo a ding kan ni. Chuvang chuanin Pathian min hmangaihna chhang let tur pawhin mihringte hi theihna kan la nei chuang lo. Keimahni a intan thei chuang lo, Pathian atang bawk a rawn intan zawk a ni. Rinna kan neihna pawhin Pathian thil thlawn pek liau liau a ni. Rinna tak tak nei tur pawhin Pathian thil thlawn pek kan rawn tho a ngai. Chuvang chuan Pathianah khanin rinna tak tak nei turin kan dil, kan tawngtai a ngai ta tiin an awm ta a ni chu. Pathian atanga chhuak rinna famkim nei thei turin keimahni pawhin Pathian hnenah kan dil a ngai ta a ni. Chuvang chuan amah min hmangaihsak avangin hmangaih let ve tur kan ni tiin a lo sawi a ni. Chuvang chuanin Vainia lo kalkhawm zawng zawng te hianin Khawngaihna vanga chhandam kan ni a, chu chhandam kan nihna chu a thlawn liau liau a ni a, amaherawh chu, chu chhandamna chu a taka kan nunah a puitlin theihna tur chuanin rinna kan nei ngai a, chu rinna chu. Pathian tana va inhlan pumhlum tawp na mai kha a ni tih hriain khawngaihna Chhandam kan nih nei a thlawna luan ral mai lohna turin vawi nei hian a takin Pathian hnenah chuan inhlan thar leh ang u. Pathian chu i hnaih ang u. Amah kan pana kan hnaih phawt chuanin a malsawmna famkim chu kan tang thei dawn a ni. Keimahnin tih theih kan nei lo tih erawh kan hriat a pawimawh a. Keimahnin sual kan sim thei lo. Keimahnin thil tha tih theihna kan nei lo. Rinna kan tih ngei ngei pawh chu keimahnin kan nei thei lo. Pathian atanga chhuak a ni tih hriain chu rinna famkim kan neih theihna tur atana min pe thei chu Pathian hnenah chuan i inhlan thar ang u. Amah chu au ila, a hnenah chuan dil ila tawngtai ila. Tichuan, rinna famkim, khawvel ina an pek thei lo rinna famkim chu Krista zarah chuanin kan nei ve thei dawn nia tih kha vawinia kan hun hman thei ni sela, Lalpan kan zah tan malsawm rawh se.